chante pau tu YouTube channel a kan lo lo ma che. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Nu chhuina Jeffrey Luliana Trenthumna geng tual zolan thlenfel rual chi chuan President Anthony chuan buaina lo siam tuman omani vai chuan dim hau lo tur a hantia pon lama lo omte hnena chuan khaile keini hi Majesty Board le police te kan ni e tuna hianin hmun pui dap tur hian phalna le kha nei thlaparon kal kan ni a buaina lo siam tumemo kan omani vai chuan lokap lama in hren poi kan tilo tlanga ngayang chuan in leader hi tuna kan hnena hian han hruai ta chewo helai zalen tak le thamuang taka in om hi thil thaber pon nilovani nakin hun le sel turatan pon thil thazok ngun taka ngai tu tlan hi atula inni na dik tak chu tuna hian alang dona eng thil po thleng se buain siam kan omani vai chuan eng kim phalna nei safeka local kan ni ti kha in shereng don nia a han tilea Jeffrey chuan chutia an kot kaya chapo takle in luling tak chunga an geng member te musit tu chu tu mishing nung changmoi shelo mai nge mo ani chule ti in aumna pindan tang chuan aron pen chuak ve ta a chuta tual zola sodum ha patling pui mai le police constable engemaw zat tiang nena loading khup an mu me chuan azam chedon tamaya a personality zinga pakhat boss Luliana zeten omzet mai chu aron in lardon tatlat mai an zinga chuan Rosie pa purin lian po chu atel ve nge a tak zet chuan le Jackson hril hai tak chung chuan boss eng thil nge thleng aron ti pheilang langa chuta sudum ha ho chuan room zet thian Jackson chu an lo mel rom hlom mai Jackson chu azam ngei mai a boss mel makum hlun Majesty Board hawan ni ti a hrethiam ngal thuaya Rosie pa po tel ve bok puan thoni chun room taka Jeffrey mel run chung chuan tlangwal ka hril to chikha he I mai kor lem channa ten om takhi ban san toro ni zana khoya nge iom a hantia Jeffrey chuan thu tak fe hian Mr. Anthony sir ka hril to chikha voi khat ma afin fina telovin kan nakalai hi minron ti bala to ngai su enge kalaka hian be sei inei onia Jeffrey chuan akujung chal chu ti pirwa in akut le lam chu a hnunglama chuan ada a Anthony ma chuan zam lo se thian avei thau thawa ni sir ka hrialom ke hi in society boina min hnu lo itum ti hi adot le chuan in society tla chamek wanga ke ni polin kan lo tur vengot na chan tur la lo hian it sik le er tham em po kan la ni lo hi ti hian har sa te in kan la nung ve trok thei chawani a pathian mal som na in ni tin mai ma kan lak zel dan tur te eng tiang in nge kan keng hian mal som tam so kan luan chu tir ve thayang ti te kan ngai tu a tam lutuk ril ru le taksa nen thei top chuin tran kan la ve bokani hi mole chutiama ani din mun that lo wanga midang din mun thalai ngei thei lova hun khoral kwal mai tur chuan no pang chia chu ini to lovasin a hantia chu vele geng member ho chu an lo nui thum hak maya Anthony thinrim in summan lo chuan no pang chutin ni purual hi min ti reng so lock apa ka hlap shep mai tu chenia Jeffrey chuan hlo mel fe hian oiro van rap thlak don em lock up chu kala tem chin ngai hau lo mai remiti chuan lock up tem chin dan thuruk chu min han hril tlang nga lo mai ta la mole chu vele Anthony chuan asut pocket atang chuan an geng hun pui dap theina le kha chu a phor chuak ngal zata enro ziak le chhiar thiam iningai chuan hre thiam mai tura kangai ti in aromol chuan mai chu an ru thuaka Jeffrey an chu le kha an muzet chu athin rim kher mai puwa ikal thui ma lo mo chu vele Anthony chuan a hote chu a hui zawa Jeffrey te mun pui dap tur chuan chet an la ta ngala
Jeffrey thinrim lutuk chuan akut chu a herring hal tuar maya Drexle midang tipo chuan thinrim wang chuan an ha chang chu an lo thil bap hlom ti theidang nei hek lo le chutia an hun pui police tele majesty botin an apply chu lungoi lo fe chunga en liamot mai lo chu rei fe du to ka an chena in police hovin an dap nu chuan engma rin hlelna tur omangemo an rin hlelna ti fia thei thil an mu zo tak silawa chuan lungoi lo tak chung le beidon mel za thian Anthony chuan Jeffrey min bum le ta ni mo Jeffrey chuan lungoi lo fe hian nangma le nangma in bum mai zo kani chulai hmuna geng rual ho chu an lo nui dar dara thinrim tak zak tak chungin police tele majesty bot ho chuan geng ho in khorna hmun chu an chua santa a geng ho chuan an ma ni ron tap tu te tlan liam tur chu zamang kheng hian an nui so zui tria hloma ani na taka chuan dan lawarui hlo sum le pai ral thum le hriam hrei kol le chelek te chu nei ve te meu ma sela amero chu tun ma pon athlak taka chet in ron lak thin dan kha tuna po hian in lo la sim ho lo zok chu ni in mi mol tak le hui phailam deuh hi chu kan om chiang ani majesty board member tikal liam tur thlir zui wangwang chung chuan Jeffrey chuan ati chuak sapa ni aliama karaliama Rosie chu rikia are tawangwang mai chuan angai ti thalovin au matinom lo hle maya abade lom na a atroi om thei tak lo wang khan rikia chu alaka alung oi lo viavin alo ring sa shima chuti rual chuan heti ma alung oi lo na atilangero Rosie ngai dan apel thel to mai a phone call le a text message engma chana mungai lova Ricky mel reng mu tur om ngai lo bok Ricky chu basketball khelna po amuto ngai ho lova an ina ngei po chuan aron chuang kai ngai ta ho lo mai atop nan ti in Ricky message tur chu a type le ta a Ricky chuan phone screen a Rosie message lo thleng thar chu enin Rosie apoi ka ti tak zet zan ina ka thutluk na chu ka hril don chenia ti in a phun sapa zandar som pahni ani to a thomnumak sak zet mai adum veka in thuam tarmit tum lian zet mai bun a hnunglama chuan tiang ang tak mai hi pai bok a mai chu atuam phui veka wangin engang mel punge ani hriat thei ani ho lo majesty board member singami pusai ding lian achu annu pakhuma chon tui takin amu hil chia maya anu pui ero champhai lama an sum dona boi puya athang bo mek laiani an fate po chumizan chuan annu te fapa annu trapa ba de loma an chuat trum aloni kherbok nen riak ve ngal tura an ti tla tawanga birthday an lomna hmuna riak ve ngal an ni pusai dinga chau chu ina omani maya ani po tui takin tuna chuan amu hil meka pusai ding lian ate in luka a security camera in aman phak lo chinchia chuan tarmit dumbun pa chu ating ngoi reng maya pusai ding lian ate in lam chu a thlir wangwang bok banga sana chu a check ri tlak ringa chuta pusai ding lian amu tui lai chu tukver kalna ri rak thom chuan ati har hlol mai tukver lam awa hoya tukver chu aloin kal ho lo ti mungal ka kal thei ngil le pe kani mo ti in muang chang hian amut na tang chuan a tho chuak ta a tukver in kal lo chu nem hongin pon bo rok chu an hip wangwanga chu ta le nuailam an hoi thale che chu tarmi tumlian set mai bun le mai tuam phui vek thom no mak sak zet maya in thuam chuan rang mang kheng hian a chem sei tle zar mai ken mang chuan pusai ding lian a mai chuan aron thil tlang pok maya pusai ding a chu a khor ngal ngot mai thi sen nen ain chia pia nuaya chuti chung chuan chuata atluta der maya chu tarmi dumbun pa chuan pusai ding lian a ruang chu a sing sanghal sok soka chuta akor ipte tang chuan le kha phor chuakin mithi ruang chu a hum tirta ani rikia chuan Rosie apoi ka ti tak zet in then ka duni tuna chuan ngai zong dang ka nei to tuna tang chuan kanin kara in thian thatna bak engma dang aleng to lo hun kal to zong kha chu thei ngil vek to ang Rosie chuan ril runa tak chung chuan
Rik engkim ka hrevek tolom Khamizan Khan Khamizana thil thleng zong te kha ka hretosin Jeffrey Khan engkim min hrilvekani chu zong chepa zet chu ain rol lo na tura ain rol hnem tamal mal hle mai thinrim zet chun rikiat chuan ati ngal bor maya Rik engwanga hetiang thil hi ka chunga ti theinge ini jok le Rosie Otsu a khur leka na ati tak zetani Khamizan Riki birthday zan Khan Rosie chungchanga atong hnim deuh wangin Riki pa thinrim chuan chuasan turin boss lulian ale athien te chu ati ta nge a ma se aril ru zau lo thlak dewa hre wangin Riki chuan a pa hne na hrethiam ram turle an kianga hun lamhan ve chu phalsak ram turin angin saka chuta Riki palung oilo chuan afapa te chu amut san tangot maya Riki anu po chuan boya hlim devin inom don nia ti in amut san ve tangot mai bok Riki nu le pa te an hanom lo ta ka chuan boss lulian ate chuan numan tingang mai azat hian an jangal ruai maya Rosie ile Riki in kar chu ti chiatan tumbera tin zuli hian Riki hi adu ru in angai zong ru em mai bok ne chu hun chu rem changa la in Riki chu thiam tak maya han bol kwal velin Rosie la ka nep ziate Rosie chu na ngai poimo lo ziate aril ru te chu handoi kwal velin du to ka Riki thluak an suk sak nuwa chuan Riki ale zuli te chu chan san siam sak theita a Riki chu in tu tle man han khilai zui zau bok Riki ale zuli te chu an che sual dun ta ani chu chapa boss lulian chuan midang hriat ve ho lovin video tenom tak anei tel bok chu video tenom tak mai chu Rosie hna chia chuan tlang zarin Rosie le boss lulian te chawin an hriat thuruk tenom chu alo om ta ani Rosie chuan Riki thinrim lai chuan boss lulian video tenom tak mai han entir chu achak kher mai ma se boina thlen tu ni du lovani Riki ne na anin biak na chu du tokin Rosie chuan mutzai arel ta zoka atu khuwa lo war chuan zanlama thil thleng dum lo zet mai awangin thunei tulian zok lama tangin nu chui thiam hing thang le fing zet mai detective zarzo kima inrol alo tul ve ta hiala ramdanga huna man lai ni wangin detective zarzo kima chu arang lama cha ho ngal thuai turin majesty board le anma ni thlop tu lung oil pung khom te chuan noran huai hot mup tamaya amero chu heng thil thleng phena thuruk in thupero majesty board lam chun engma puanzar andu hau lo thung tual thana thlenna hmuna chuan police duty an omrenga engma chu ma ni thua lo khoi chingpen lo tur le thil athak engma ti lo tura thupek chuani bok majesty board lampo chuan emergency session konghal chungin boruak po chu atang thale viau mai Rosie pa purin lian po chu ama thua ma lo la to lo tur le bo thu chuak ngai chang masazel to tura ngen ni in gang leader Jeffrey po chu ruam man na le rem ruat na fel fai jok ne na chhuina thok turin mi pakhat ruat anita bok ramtang tanga an cha homek detective zarzo kimalo thlen ma chu ngoi chu ri turin bot se som chuan thu atitluta a tual thana thlenna mun ma po chu detective zarzo kimangei chuan atu thalin aron chinglet donani Rosie chu akhuaran sikle ser to a damdoi chu ein apate session zawron ho hun chu ngakin thutlenga chuan amuzala anaute panhila chuan anma ni in lama an hosan le dai to boxia mani chawa chu akhua ahru in shom atiril ru hle Riki anen la chuan anin thenta chuni mai sia boss lulian ala chuan aron text ve sekle ngal anne ngoi to hemishing lep che pa hi an society board member dang le bok chu ama chen ina ngei tha anile to a eng thil dum lo takin lo muak zelang mo ani chung kwa po hi majesty din tu te zinga mi anisia din mon thalo taka anding mek zel chu ni si tlai lam alo ni chuan erong bol turin Rosie chu amut na tang chuan a tho chuak veta a phone chu aron ral phurlo zet chuna ena Riki alo ni
aril ru chu ka pick up don nge don lo ti in ain khap masa deuh ren rona ma se biak ngei chu a tha a hriat ta ka wangin Ricky phone call chu a chang ta a hello Ricky enge ni ta ati chang fak mai Ricky o tang chuan thil thalo taka thlenga ni ti a hriat theya nun hi ka pei to lo ti thu te chu Ricky thu soi zinga mi an ni tlat mai Rosie chuan chang fak mai chuan Rick karon kaldon eng thil a thlang ma lo ti suang che ti in anin biak na chu ati top zui ngal man mo takin Ricky ti in lam chu apan ta ngala Ricky ti na vatlen phei chuan Ricky anu chuan chaukalama erong alo bol meka pa per mel ero a mumai lo numa ruat Ricky hi omem avati ngal tonga pi ruati chuan e nangelo o ome ama room lama a thian pa nen an kha alo ti deuh mak mai khai o Ricky te chung kwa hian an lom te chim lo ti hriat tamai Ricky nena anin karwang ani thei mai ngem le Ricky room lampan chuan akal ngal thuaya room omna a han thlen chuan Ricky room kong khar chu aloin hong huau mai room chunga valu chuan Ricky chu khuma chuan rui hmel cha thian alo thutum vuau maya a hmel chu anel om lo kher mai apia chera chuan Jeffrey boss luliana chu thoveng zeta lo thu in meizial alo pakhutul tul maya Rick engchung changa nge nun hi ka pei to lo ti thu khai soi Ricky chuan Rosie chu room zeta melin Rosie Jeffrey hian adu chenia alo ti Rosie chu zalo fe nui hakin chu thu chu kapu fanu ka ni ti nen thu mun rengani alo ti ve sak chu vele Jeffrey chuan Rosie chu ron pan hnai ngal ruakin boite ti in Rosie biang chu aron piai sak khera Rosie chu asakher mai mel phak ikut kha ron tho to hleksu ti in Jeffrey mai chuna peng ngal chor maya Jeffrey chu a hoi then sok mai asam sei tak chu apu suau mai bok chuta zam lo fashion chuan Jeffrey chuan Rosie te chu an tham sak le ngal zat maya chuta zet jong Rosie thinrim lutuk chu amit tui atla zoi zoi thei hial mai Ricky lam chu hoin Rick iloten om hle mai he pa nen hian thu mun rengin lo ni trapur chung chuan an ti a chual chapa Jeffrey la chuan Rosie trap chu thlem tum hian aromol chuan apianga mitui chu hruk sakte lo tum vel chuta le Ricky chu ron thau tu tin Jeffrey chu kotaron thlak ta buan maya Rosie ero lau thlabarin alo tre chul mai Ricky chuan chuata tlu Jeffrey chu achir zoi dot dota chuta Rosie chuan trapur chung chuan Rick atok du tok ro ti in Ricky chu alo vuan bet ve bok Ricky po chu tholoi chung chuan ain beng dai ve thei ta rama thinrim eng phiar hian tenom pa video kha I delete rang lovani vai chuan ka zu alawang che ti in Jeffrey chu a an khum ngal bor mai bok chuti mek lai chuan an thom chu hria in Ricky nu chu in chung lama chuan aron chawa chu vele Jeffrey chu ama le ama in bia in thinrim mel seta akute chu boruwa ka vai puatin mi a ang mai chuan a tre vak maya chu tiang thil an mu ta ka chuan Ricky nu takpo chuan hanti vak ngai na hrelo inva beng cheng ve mole thom dim de uru ti in kalle mai chu tuma chu vele Jeffrey chuan zam ei lo hian anti ka video tharami tur kalo practice vela hey Rick le Rosie te hi endik tu kalo manglem vela lom mole sorry lutuk thom kan lo dim deuh tawng tuide vin ei min lo siam la o choka I ve ngal mai don ania ti in ala then deuh tha zui Ricky chuan rum mang kheng hian akut chu alo hum na samai Ricky nu po chuan Jeffrey bek duk deuh chur chu mu mai hau lo ma se in hnuai lampan chuan a chuksan vele mai boka Rick en chinam hasa chu ti khana zota Rosie hi mei chelep chiale ler tak zong ani hau lo ti chiang tamai enghun le hmuna poni se ani hi chuan a phat san ve ngai hau lawang che ma se nang ma hian atok ngoi to ro ika kha thui pin sakher engai donem ni engkim bul chu nang pa wang ve khinialo nang mi bum mangle nung changmoi hrelo lutuk mai Ricky chu
atho hal maya a lei chu a se chil deuh rap thei hial mai a tha heti hian tiang oni rik mi pa dik takini ngai chuan mi pa dik tak angin omro mi pa dik tak chuan ngoi rengin a hma a har satna om chu a ma chon trin mi pa vo pum pe na satlia ve mai te hi chuan kei ka ngai nep zong tak men nia hetiang mi hi chuan kan nau trix posola po itluk nek longe inep mai in la pa satlia ngot lo khan pa ve deuh te ti in Jeffrey chuan Ricky chu ala nui so zui Ricky thinrim tong khong beidong chuan ole a tha heti hian tiang kha game a khan nang hi ka chau che kha game do it game mi pa dik tak ti ta na in buat sei thina ngei khan ati chang ta fak mai chu thu a hriat rual chuan Jeffrey chu nui hakhakin nilo Ricky kala khel ngai reng hlei nem kangam teu lo mai a hlo omania o doi o mel tak ma se Ricky tana phurom sau tur si chuan antile shama ma se Jeffrey hian dot ero asoi ho lo chu game lo om takani a ama Jeffrey ngei po hian tuma alhmu chun ngai bik lovani aruk tak chuan zam ve thova ma se Ricky chuan chau miau si ti ngai na dang hek lo le Jeffrey po chuan Ricky chawna chu pom ve ta ani Rosie chun chulai om ve reng chu tha in a hretalova hosan atum ta a ma se Jeffrey chuan Rosie chu kalau thla hong che alo ti vata chu mi rual che chuan Ricky chuan keiman ka thla hodon nang po ho toro alo ti ram le mak Jeffrey po chu lung oi lo ru tak chung chuan ho zai a rel ve ta zoka Ricky nu erong bol mek ne na chuan anti trumdanga cho lei khomang wo ti in apai bai zui le sham Ricky nu takpo chuan boss lu lian chu alo leina drill review mai Ricky chuan Rosie chu anin thleng a thla ho thlapa biak ero anin be ho lo thung in chung alu rual che chuan Rosie chu apa chuan alo chon ngal thuaya boite ina ilo omlova ka thiamang tokin erong kalo bol ve thuai maya atui lo ngotang ti in Rosie chu alo ni sanga pa nga tinge khatiang te chu ilo ti du ni keiman karon ti mai dona lom chuta apa mel ronin thlakin afano chu lungchiat mel tak chuan han ena boite inu kha aboral malu tukani vo in chu inu ka ngai zual hle mai ti in afanu chu akwa ta vong maya Rosie chuan ngai thalo tak chuan pa enge chanchin tual thattu chu in hre thei ta enge la thleng zel don le niusa kalo mu ve a chuan in se sonna chuan engchung change invarel purin lian a chuan afanu chu ngun taka thlek wangin boite zanria te hi han kil ma saphotila thilpoi mole hriat ve nge ya ta na ka du kan society puaina loin tran chhodan le thuruk chu ka hril don chenia ti in athom no thlak tur chuan ama rum lam chu apan santa a YouTube channel pakhat channel lar le meeting a event hlo tak mai chuan live streaming an pe chuak meka Jeffrey lian ruma boss lu lian atia hriat lar chuan live stream kaltang chuan mi puitele an fan tam tak an ma ni thlop tu te hne na le an ma ni lom ho lo tu te nen lam an pol kal phung le in rel bol dan chung chang te mi pui lo hriata ta na an ngai poimo thil te mi tam takina an keng an mu dan dik lo tak tak te le an ngai dan ngot an ni lo zia chung chang te chu alo tlang au pui mek zela du tak te u he live stream kaltang hian he thu hi ka puang zar du ni nu le pa ka nei to lova chung le kwa ka nei to heklo a chang chuan mi tla hlang mi chuang ve mai nia in hriat chang ka nei thin mi hring te dam chan hi enge ti in min zo ta se ke chuan suang tu na tin ka changa suang tu na le ngai ruat na te lo chuan nun hian om zia anei lovani hei hi ka chung kwa chu ni a ka tan chuan ka suang tu na le ka du thu sam khovelani ka geng member puite hi ka chung ten ni a ka thrian te ka u nau te ka engkim an ni Rose par chuan aloin thla punzel nan le chung kwa tina am ang tam tak an lo pian zel theinan ama an pui nge Rose par tho chu athlang nge yang ni hei hi kanun chu ni keima ang puka nu le pa ni lo chung kwa nei lo rui hlo ngai ma ani mi patna le mei chiana dan ang lova nungte tuaite mong ko hurte
ngolvei khom ti in min sel thin tuna chuan khang zong mitam takina min selna zong te kha afin fiana hmu tur si lawani chuan heng pon lam landan tangot hi chuan min te solve chok bokani kei ngei po hi then khat mi ti kham tu le bank ti kham tu ka ni thin ti ka in hria a chang chuan tuai deuh hlek anga lan le omangai chang thleng fo mai kan content tur hi kan thlang fu vek bik lovani tin zan ina hian kan game duit game hi soifia na le hriat zau zel na ta na puang zar tura request atam thin ema wangin a mor bok nan ka han soifia le dona kan ko vel hi in dona tual zol ang ani a ram le ramin kara chi le chi in kara in mangai te in kara ngei po chung kwa ngei po in dona hi eng tiklai po thleng reng ang hi ni chumi omzia chu he game ni na takpo hi in dona ani zok ma ome mi panhi in kara hun re tak chung chu in dona lo thleng to thina chu in dona vor top chu he game mang hian puitlin ani ta thina ni thutiam nget tak le rin tlak tak vuan ngam lo tan ero khel thei ani lo thung ole heti zong hian soifia donang mi pakhat mani to ka kei mi pa ka ni in ti chuan a melma ne ngei trula a hriat chu he game a hian a chauta a ti chuan a melma pa po chu mani to ka kei ka ni in ti ve tho alo ni a chawna chu lo pomin he game khel tur hian an ming an ron siak luta a chuti rual chuan danang thlapin mi pa chuan ngoi rengin thuruk chu avong tlat turani a keini lamin kan lo en fianga kan dan le hraizam te an zom theani chuan duit game khel tur chuan an qualify chau ti na ni khami chin bak chu in hriat sa vek ang thovin a game kalmang chu chuti lua a makle danglam aum hran lova in lo khel ve fo thin arm wrestling le chess game an ni maya mi papum ruwa in khan lo lutuk in kara chuan chess game hi round nga khel ani a chuta ding chang zok chu ne tua puan an ni a tharum zong le pataka chin fel du ta nero arm wrestling ani le maya voinga tho khel ni in a chaknim zok hi ne tua puan an ni le mai bok zan in atan chuan kha thu kha lo wang khia wang cheu duit game chung changa zona tam takte chhana ni pa formin kan geng kholo tak le diklo taka min nga ya min kher thin tu tan in soifiana ani pa boko me engponi se in mule theu be se chungin kan suang tu na le kan du thu sam te chuan atakram min la thlen ngei se lodamin lo muingil zel ula khuanu zangai na le hriat thiam na te lo chang zelin in lo hlim zel don nia mang tha phot ule chunjom le ni ang